ni tin isuanin ngai thatu zong te ni thar chibai ule voina ta na kan ngai thla khole tur chu thinlung thiang lim ti ani don ani pathianin ni thar lom tak min pele ta a pathian ne na lom thu isoyang u sama chuan o pathian keima a hian thinlung thiang hlim tak siam la ka ko chunga hian tharau dik tak siam thar le ang che i hne na ta hi mi pai bo su la i tharau thiang hlim hi mi lak sak su ang che i mi chandam hlim na chu mi pele la tharau ti nuamin mi chel rengang che chuti chuan bo chetu te chu i kong chanchin te ka zirti ranga ti chuan mi swal te chu ilama an hoile ang he sam zia khi ahmalam thu kan siar chuan davidan betsebi a uire hnuwa zol nei na thanan a thil ti swal a sha tir hnuwa pathian ne na thinlung taka a in chira a simna ngaidam adil na thu zel kha ani a ka bo chad na te hi ka sheta si a ka swal hi ka ma om fo thina ni ichung chowa thil ka ti swala imit mua thil swal kalau ti ta a thu isoyin thiam I chan theya ro I relin soisel bo ini theinan ngai te kholo na adinin ka oma kanun swalin min paya ti in a in thiam lo na po kan mu ani kha ti chuan davida ngai dam dil na thu kal zela chuan ahun alo kal zel turatan pathian ne na khan keima a hian thinlung thiang hlim tak siam la ka ko chunga hian tharau dik tak siam thar le ang che ti in pathian ne na achong chai ta a ala du tok mai lo pathian khan a hne na ta a pai bo lo nan le tharau thiang hlim alo pek to sak lak sak lo turin angen lom bok ani hei tak mai hi ni ngai thatu du tak ring tu te hian kan mamole pathian ne na kan dil tur chu ani don lom ni chu wangin voina hian kan ta na poimo ber chu thinlung thiang hlim le tharau dik tak nei le chang tur hian pathian ne na kan dil hi ani pathian du zong in thoi na te chu tharau lung chia le in chir ngoi te hi ani si a lalpan ma som chero se amen Yeah.